thil tu zong zong ten zawai ka channel tang kalo lom le chu kan dam lowa clinic te mo hospital te kan kala henga kan taksa lo chaw viau te mo kan dam lo an sat viau chuan doctor ten drip min lo khai thin ani voina heng drip ho hi eng ang te nge an ni chiang za nge om tlang pui ti tele a an man na chuan enge a side effect tiang zong zong kha ka theng to pin run cover ka tum do na atop thleng mi lo ngai thlak sak don nya kan thu pui kan soi main ngatinge o he channel a hianin video avaron tikhat to ve ti te min lo sha chang tu te in lo om takin ama saberin ka reason pakhat na chu ka phone a chhia ei video ka in record hianin phone in ka in record mai thin ta chu phone thar te angai ve ta tun chu phone thar ka nei to pathian zara ei video quality a quality atang pon in lo sha thiam thayang chu chuan panina chuan damlo na ten min tlak buak ve a ka taksa po ka cher pha min chik chang chuan an sha thiam anga chuan tun thlengin ka hnar ping opo alo la dam cheng tak tak lo ani chu chu video koron siam thei chia lo chan ania amaro chu tuna tangin regular dewa video siam katum le to nia tikha koron soima sadu phodani ole kan thupuya lutila ama saberin drip hi chidang dang oma hianin doctor tena min khaya khanin enge ni ti han enila a drip bura khanin ns tia injia khi kan mu thei ni ekhina na yang chi hi nyanga eta ns tin an jia ka heng hi eng ang drip nge kan ti chuanin isotonic solution ti te pon an kowa enge kan ti chuan NaCl sodium chloride ani chu atui hi kan thisen tuiril dan zong anga siamania chumi chunga chuanin a al thil al kan tiang chumo chemical al NaCl sodium chloride kha 0.9% ten antela chu mizo tonga olsam zo kan chin chha don chuan burpui a alchi tipon kan chin chha thayang chu heng drip hi engtikange kan man thren ti chuan ama saberin bp tla hiam lu tuk taksa chaw em khang tiang ate kan mang theya chuan pakhat le chuan accident te kan lo to ke mo surgery kan nia kan thisen kan hlo tam lu tuk ang chi ate aman thei le thungani chuan thisen ai owa tila swalo ome chuan zun thlum thisen thlum sang le la tuk ang chi ate man om ve le zeu zeu thina chuan pakhat le chuan kan pan te taksa a hliam te khang tiang silfainan aman le theini heng ns a hianin enge side effect an nei kan ti chuan ama saberin a al ani wangin bp sang nei te tan ngai to omani mithiam te lo chuanin khai mai chi ni lo tina ne chu chuan pakhat lea a al kan taksa chunga kan momo aya tam alu tani chuan kan ke te kan kut te kan mai te thlengin min ti vungin min ti puam theni okay chuan doctor tena min khaya enge omle thei ti chuan DNS ti hi ni lenga chu tiang hi niang adripa DNS ti na injia nga chu enge kan ti chuan nachina NS ti khan D ti te chau kha aron tel belta om zia chu a ala khanin dextrose kan ti athlum 5% ain pola athlum 5% le NaCl sodium chloride in pol tuyani chu mizo tonga ol samjong chuan athlum al te po kan tiang chu athlum le alen pol chuan awa hang deuh te po ni ma na mo chu ani athlum chi asilo al chi asilo ang chi khan yang chu hemi DNS se engtika ngen man deuh tlang pui ti chuanin luak chiama taksa chakna mamo ang chi ate chuan taksa avung sa to box si ma se drip khai ngai box si ang chi ate an man theya a side effect chu enge kan ti chuan athlum atel to wang khan zun thlum thisen thlum nei te tan angai to om vele thunga chuan pakhat lea he DNS hi mi kan taksa ati vung don ro chuanin mi ati vung ma big em ani ole pakhat le enge kan ti chuan
kan drip min khaya han enila heng tiang ang hianin RL tinalawin ziak hi o mga tahen RL ti hian ziak anga chu RL hi enge omzia kan ti chuan ringer lactase antia hi history han soido nila British rama manang lai kumzabi sompakwa na vela khanin Sydney Ringer kan ti medical lam thiam mi hi oma chu chuanin heng tiang drip vel hi azir chianga chu ta chuan tumlo takin a assistant anwai mi khanin kan thisena atui ril ang che asiam sa tui ang chi kha manglowin hemi tap water kan tiang chu tui pa ngai ha lo pol pal ta ni chu ta tang chuanin ringer solution tinoron chuak phota chu he ta America rama kumsang kha zakwale ti hnuwa khanin American rama Alexis Hartman ti pa hianin alo modify le a chu ta tang chuanin he RL hi tuna kan man la hi aron chuak ani chu aming hi Hartman solution te pon tia chuan asiam chuak ma satu ringer lactase ti te pon an ko vele thongani ole heng RL hi enge kan ti chuan achunga electrolytes ho an om tlang puya sodium chloride te sodium lactate kan ti te chuan potassium chloride te chuan calcium chloride ang chi te kha RL chunga atelani heng RL hi khoyange an man tlang pui ti chuan kang tan hianin a tha a chuan operation in zai narumatanga anon chuak operation zo hlima hianin taksa chunga electrolytes ho chemical ho mo a in balance lo line atang kai bokani heng RL ho hian ang side effect nge an nei le ti chuan kan thin tan liver tan hianin a thale lawa heta a lactate ho hi kan thin hianin alo thlifim entinge thlifi athlit fim nan hianin na thok na sabik kan tiang chumo pakhat le enge omle ti chuanin drip min khai kan enanga chuta D10 emo D5 ti vel tema kan mu theini chu enge kan ti chuan dextrose kan ti athum chau adang engma in pol lo mo khang kha ania athum min khai ti pon mizo tongen ol samzo in achin chha theyang chu heng athum hi eng te ka ngen man thei tlang pui ti chuan kan taksa glucose athum lampang kan tlak cham viau chana te chuan zun thum in enkol na insulin in chiu ti te kan hre thinanga dula in chiu ang chi te khang tiang insulin chiu a khanin pal thil thuwa glucose kan taksa chunga athum kha alo tlalutuk ang chi te a om pal theita khang anga te an khai thin ani chu D5 hi puitling a chon niklang puya chuan 10 chu naupang tiang khanin a ol samzong a chin chha theini chu mo puitling a 10 ati thei thawa naupang a po 5 chon khai thei thawa mamo dana zirnia khang chu doctor ten an lo ngai to mayanga ole khang ho kha atlang pui drip kain khai thin chu ania ole drip kan khai hianin side effect lian tham tak om theya kan nun na hial chan pha thei khop side effect te om ve ni chu ama sabera engte kan ti chuan drip lo khai rang la tok ang chi te emo kan lo khai dik lo kan taksa mo lo pui kan lo khai pal ang chi te ni chuanin kan lung avati rang emo avati boy theya chu tang chuan heart failure lung chol topa thi na te po min thleng theya kan lungs kan chuap chunga te tuyavat lut pal the ni chuan pakhat le a chuan min ti vung theya china ka soi tong khanin mi ti vung theya chuan kal thalo te tan potassium alo tampal thut the ni ka video ma sa kal thalo chuan potassium a hwa ka ti to khamo kha drip ani lo kan khai pala electrolytes kan taksa chunga chemical thil ho alo in balance lowa potassium alo tampal chuan kalin achiat phadona chuan hyperkalemia kan ti natna angchi te kha potassium tamlu tuk wanga thil thleng te kha a thleng theita ni chuan kan thil khai kha kan taksa na in mil lo kha lom ve theile tlat ta khamia takhina na athum kha kan lo khai tam do ni chuan he ta sodium a al chi kha kan taksa chunga chemical kha awati hiam vele pal theya helai a al kha tam lel tuk chuan hianin
in vice versa kan tiang chu pakhat tam lai pakhat hniam anga pakhat heti khanin helama mi tam lai helama hniam tiang chi kha athleng ve thei thut ta ne chu chu or samjong te a soikania he aya shachiang de ho chon khongai tai min lo shathiamula minol pui shathiam dan tura ka soi ni wangania chuan apon lama kan tak sapon lama engtenge thleng thei ti chuan masaberin infection kan nong thei ni chu tak sa thisen zam chunga direct thil thun lut kan ni wangin kan lo ti thiang lim lo pal te mo ani lowa e cannula nen te kan thun thina heng cannula te kan lo da rei lu tuk pal ang chi ate kan lo hong rei ang chi te a chin kan lo hong rei ang chi te ni chuan hrik a lut theya thisen zama direct a lut na na chu a effect anabik don emani chuan kan lo chu fu lo pal te ani chuan thisen zama apopanga chu tang thisen aron daranga mi ti vung theya chuan mi ti duk ve theini kha kha chu medical workers te lam ani to a hla omber chu drip kan khai re ria shuin kan khai ta khamia khanin khi kan taksaina a handle thei tur tok aya alo tama thisen jam chunga lu chuan kan nun na ati der thong theini chuan du aya kan lo khai rang ang chi te ani phei chuan kan taksa ron ti thluna a drip a kha vot sia kan taksa lum chunga direct a ron lu chur chur khanin kan thluakin taksa hi vot tol tuk taksa hi ti lumangai ti khanin friction taksa ti lum nan tin mi ti khur tir char char thea khati khan khur hlok hlok ang chi ten om the ni ole kha zong kha voina drip chungchang karon soi the te chu nia drip kan lo khaya heta no ang chi te mo ani lowa tlun don ang don chi vot ti ang te kan ni chuan ama sabera kan ti tur chu drip khai lai a khanin a her na te hi oma ati pin na ati top na pokan te thaya kha kha kan her pinganga chuan nurse te mo doctor te mo mithiam te ko ngal turani chu chu tips ania ole shed na ilo nei pun bel ka bai se ya lo nei pun bel te ni chuan comment te poiron comment theya chuan like subscribe kha lo thengil so next video kan hule don ya